Awle thlirtu te chibai ka buk leh vek chu a hei tun tumah chuanin ah thil mak deuh mai kan thlir ho dawn a hei hi ah tah te pawh ti chhuak rum rum a ni pi Zonunmawi khan a lu a rawn nawr kawlh a nawr kawlh tlat mai a hei hi eng nge a chhan tih kha ka rilru a lo lang a ni a video ka en khan eng a ti nge mawn le a rilru ah hianin Ah thil tam tak sawi chhuah theih loh sawi chhuah ngam loh te hi a nei a nih dawn hi hetiang ang thil a tih tak mai chu tih khanin ah mittui a tla lo thei lo a ni. Engpawh ni se Pi Zonunmawi enge hetiang anga ah a nu a lu te a nawr kawlh chhan ah chhan tha tak chu awm ka ring a amah hianin sawi chhuah duh si ah sawi chhuah ah theih si loh te pawh hi a lo awm reng nge nia tih te A rilru in thil tam tak a chhui lo thei lo a ni. Chuan tunah chuanin Pi Zonunmawiina thil rawn sawi hrang hrang te a kan ngaithlang a, umm ani hi tunge a nih, eng ang mizia nge a neih tih te a kan hre vek tawh a, hmangaihna a ngah em em mai a, entawn tlakna tam tak a nunah hian a awm a ni. Chutiang te anih vang chuanin harsatna lian tak, rilru natna, rilru hahna, midang bula sawi chhuah ngam loh hi a lo nei a nih dawn hi tih kha a mi tam takina an hmuh dan leh an ngaih dan a ni a, chu chu kan thlir chho leh dawn a ni. Awle, vawiin hi January ni 26, 2025 a ni a, thil han sawi lawk ka duh a, ih ka nan venga. Field veng atangin Kanan vengah ka chhuk thla leh ta a, Kanan venga tanga min hnawh chhuah leh khanin ih Lawngtlaiah ka phei tawh mai ang chhim lam ka hawi angai tih te a ka thinlungah Lawngtlaiah phei ka tum a, ka va phone a ih Zarinu leh Pa Lalramriliana te chuan e kan rawn hruai ang che an tia. Chuan a zan a zan khan chuan tah chuan mahse an motor kha a battery kha a lo thi ta tlat mai a min rawn hruai thei ta lo ta chuti nih si chuan tiin Pu Edena te awmna khitah Pu Thankunga camping centre ah an awm a tah chuan ka chho mai ang ka tia ka han phone ta nupuii ka han phone a nupuii min lo hruai rawh u in hnenah ka awm ve duh tiin chuan hei vawiinah. Ka han tlawh leh a, he camping centre hi Pu Pu Thankunga son of PC Thankhuma late tina Kohhran leh Pawl thliar hrang miah lova Serchhip veng chung hmuna camping centre Pathian rawngbâwl nana sum leh pai tam tak senga a lo buatsaih a ni a, chuan helaiah hian frame a lo awm a, chu frame chu kan ti lang ang a. Hei ti hian kan chhiar anga a thu hi General Headquarter Christ Redemption Church CRC Krista tlanna kohhran chawimawina Pu Thankunga son of PC Thankhuma late kohhran leh pawl thler hrang miah lova Serchhip veng chung hmuna camping centre Pathian rawngbâwl nana sum leh pai tam tak senga I buatsaih hi ropui kan ti a, kan chawimawi nan che he thuziak hi kan hlan a che. Rev. Biakliana Sailo, General Secretary, General Headquarter, Christ Redemption Church, Mizoram, Aizawl, Rev. B. Hmingthanzaua, Chairman, General Headquarter, Christ Redemption Church, Mizoram, Aizawl tiin chuan vawiin chu ka rilru ah camping centre helai hmun hi ka han chhoh khanin ih mi Eli leh Sawma leh Nuvungi Lalrinzuali Mami Nubawi Lalrinzuali ka tih kha Mami kha a ni ta a ni chuan Nubawi chuan ih Buangi Delhi chuan. Dawngdawnga mipa pahnih Dawngdawnga leh. Aw hei Pi Zawngdawni hi uluk takin han en ila amah hi ah chhungril ah hian natna eng emaw hian nei a ni tih hi a chiang a ni a khawngaihthlak ka ti khawp mai a ah i tawngtai pui a mawlh mawlh ang u tih kha ah kan video lo en tute kan insawmna ni se heti anga Maw kan rin loh deuh a ni a ni takah chuan tam tak chuan an nui saw a ni. Chu chu chiang reng a, amaherawh chu kei nui lampang chu sawi loh tha a ti chhuak a ni. Chutah ka hmuh hmasak ber phei kha chuanin A ka min vel tap a ni. Chutiang khawp chuanin min hneh a. A mak ka ti a, enge a rilruah hian awm ang, enge a sawi chhuah ngam loh a lo neih a ngem tih te kha rilruin thil tam tak a dap nghal a ni a. Chuvang chuan mi natna tur maw an nat tawh sa laiah khanin an natna belhchhah zawng khan comment te tawngkam te i nei loh hram ang tih kha ka rawn sawi lang leh lawk a ni. Pu Edena leh mipa pathum a nih chu Dawngdawnga leh Pu Edena leh Sawma chuan hmeichhia kha Mami leh Nubawi leh Nuvungi Eli Buangi chung zawng chu an lo awm a hmeichhia panga leh mipa pathum pariat an lo awm a. Nih chu Nubawi pakhat, Mami pahnih, Nu Nuvungi pathum, pali panga aw chuan pariat an lo awm a chuan ka han chhoh khan keinian pakua kan awm ta a lunglen thlak khi ka tia hei helai hmun velah te hian hei hi bathroom te ania tihian Helaiah ka chhoh hlim khan tah hian ka hmu thin a, ka rawn fang leh hmana kan tuanna tlang tih ang zawng zawng ka tih thin hi hei helai hengah te hian kan mutna a nia helai hi pawh Edena room a nia helai hi chuan he lamah hian sawma he lamah hian sawma hi thut phah ah an mu a hlawmin kei kha chhuatah hian ka mu a a chang leh kei chu thut phah hi ka dawh zawm a pahnih chungah te chuan ka mu thin a chuan ka tih lan leh duh pakhat chu Muanzuala ten. Umuana ten mahnia mut theihna pipu ang chi mut theihna ang hi min suih sak a pipu ka ti mai a enge kha khatiang kha vawi tah hian hei hi mi hmawng kung leh monkey puzzle kung inkarah hianin tah chuan ka mu thin a kei chuan keimah chauh lo naupang an rawn chhoh hian naupang ho pawh an rawn kan pathum te naupang ho te nena helai hi kan lo tual chai na ania ka lung a leng a. Khi lai te khi umm ka rawn fang leh hmana kan tuanna tlang tih angin vawiin chu ka lung a leng a mahse pawh pe ka ngai em em a vawiinah hian I_O_C ah sawn thil ka lei lawk hlanin. A lo chhuak a motor atangin vawihni thlengin kan la hmu lo a ih mata kan kal hawnin kha huih hui boruak vel a rawn englo khan. A lo chhuk thla ngawi rengin eh khawiah mawni kan ding a khulai dar lam chhak velah khuan a lo chhuak bawk a chu chuanin a a bo a ai a rawn haw leh mai ang Pathian hun ruatah chuan ka tia a lo haw leh kan kan zuk hmuh leh a pa hmun aten a awm min zuk hmuh sak leh a a thil ah an lo talh daih ang a ka tia an tia dawng dawng aten mahse e talh lo ang a lo haw leh ang kan tia tam takin kan hmu leh a. Chuan chumi hnuah chuan ih englo a ka kalin bazar ah ka kalin chu pawh chuanin ih papari te dawr kawt a ka han ka han kalin alo gate an lo kalh sia tah chuan hei uina nghak reng che a an tia kei kha second hand ka han thing a chuan chu pawh chuan kan hmu leh mai a tikhan chuan tunah a bo hi vawiin ni thleng hian tian khawlaia saw lampang new serchhip lampang I_O_C lampang kan phei te hian ka mit hi ka len thin a a awm miah lo mai a kan ka zawng amah ang deuh deuh ka hmuh te hian ka mittui hi a tla thin a a chhan chu helai camping center. Ka nan vengin a min hnawh chhuah atanga pawpi nen khan ania kan chhoh dawn engkim a min hrethiam tu ania tuman min hrethiam lo ka tih lai pawn ka uite kha chuan min hrethiam thin a chaw ka ei loh leh a ei lo ve a ka ei a piang te a ei a ka ei leh a ei a tihian ka bulah mu reng a min veng tu a pa ina min pek ania chuan police in a min man ih serchhip khami ah pawh khan police englo ah pawh khan ka bulah awm reng. Chuan mahse ih Aizawl ah ka chhuk dawn tih ka hriat khan ih Sailam ram a tlan bo tih a ka sawi thin ka tlan bo lo ka tih kha khami ah khan ka uite chuan min zui zel a chuan khatah pawh khan ka uite nen kan nia new serchhip ah sawn uite pakhat hi a lo kal ve a tah chuan. Ka ui pawpi a hmuh khanin kan uite chu pawpi a nia hming hi a ngah khawp a helai tlang kan thlen ah khan Buangi hianin Delhi ami kan unau nu khan a hming a phuah leh a hming hrang hrang a naupan lai atangin bawihte te ho Thenzawl ah mi lak kual leh mi duat a nia ih an duat em em a hming hrang hrang mi dang dang pawn hming an phuah a helai ah pawh hming dang a nei leh a chuan ih ui a tlan bo min tih Sailam ram ka pan tum khan Aizawl tlangah ka chhuk dawn chuan zel ka luh hmain Bengkhuaia lalna ram. Tlawh lovin Aizawl ka lut thei lo tih khanin chuanin khi lai Seluphan kan kan ka pu thingrem a ten a khami hnuaiah khan han mut thilh deng deng hi ka chak a chuanin chutah chuan min zui kha a ni ta ka uite khan chuta mat kan thlen khan. Thian a nei ta an pahnihin min zui zel a mat kan thlen khan kan inthiar teh ang ka tia ka inthiar a luiah khan sangha chaw kan peng e ka tia kawng sirah inthiar ka tum a mahse ah luiah hian sangha te chaw kan peng e ka tia lui ka mah. Aw Pi Zonuni chungchangah hianin ah thil tam tak hei a suhnu tha tak tak te a nei a ni chungah chuanin chutiang zingah chuan. A tha ka tih leh thangthar tena a tluk lohna tam tak kan neihna ka tih chu hei pi pu te sul hnu maw hmanlai kan pi leh pu te sul hnu te khatiang thil hlu tam tak ang chi te hi ani hi chuanin a ngai hlu thiam em em mai a ngaisang thiam a a chawi mawi thiam a ni helaiah hianin a entawn tlak khawp mai a tunlai thangthar tam zawk tena kan kal pelh engah mah pawh kan ngaih loh maw ngaihsan tur a ni tih te ah ngaihhlut tur a ni tih pawh kan hriat loh. A ai chuanin khawvel eng emaw thil thar ah kan buaipui sup sup laiah khan khatiang pi pu te sul hnu te ah eng eng emaw ni thil ropui tak tak min lo hnut chhiah sak te a ngai hlu thiam em em a ngaisang a heng te hi entawn tlak hlein ka hria a Mizo hnam ah hianin a chiang hle mai a tih loh theih a ni loin ka hria a ni chuvang chuanin a sawisel mai lovin entawn tlakna laiah te khatiang kha youtuber thenkhat te pawh an sawi a an ina kan kal re re hian biak nuam takin min lo welcome a amah hi a thinrim ang tun tun hi hmuh tur hi an ina kan kal hian a awm ngai lo a ni. Ah thingpui te min lo siam a, tha takin min lo welcome thin a, entawn tur ka hmu hnem hle mai. An ti hial kha a ni a, chuvangin ah sawisel bawng bawng ringawt lovin rilru zau tak kan put a, kan tawngtai pui te pawh khan mamawh a ni, in tawngtai pui hi kan mamawh vek a ni tih kha kan hriat zel te pawh ngai kan en zel ang. Lui kamah khan lui kam han ti ila lui a luang thla thei tur khan ka inthiar ta chuan ka inthiar hlang khan a lo bo daih mai a a lo chuanin an pahnih chuan chuanin ka kal zel a sailam ram pan tur kha ka ni sia chutah chuan mat ka thlen mat khami kan thlen khan motor eh balu an lo la a. Chuan balu lo la te ho hnenah khan ka uite kha in hmuh chuan Pu Edena te lo hrilh ula kha ui dangin min rawn zui bawk a a thian nin ih Pu Edena te lo hrilh ula ih min lo ngaihven sak mai dawn neu ka ti ringawt a chu mite chuan fel em em a chuan ka awm loh hlan pawh khanin ih an lo chu an lo hmu leh ta chuan zel ka awm lai khan. Min rawn kan tumin an rawn hruai a pawpi chuan min han hmu kha min zuan a phal miah loh ui hruai luh phal loh an tih pawh kha an thlung a te an thlun lai kha dawng dawng a kai kha a rawn pe tek a min zuan a tikhan a chhungah a rawn lut ve a ka ngai a ruih. Inah ni se ka bulah a mu a. Aw ah a rilru a khawih khawp mai engpawh ni se enge a chhan ni ang hetiang anga a lu te an nawr kawlh tak mai tih te a rilru in thil tam tak a ngaihtuah a chutih rualin Pi Zonunmawii hi mi thenkhat ten an nuih sawh a na tak taka an tawng khum lai khan maw khatiang ti lem lo amah leinata ngeina tu tam tak kha an lo awm kan lo awm reng a ni tih lai kha lo lang chiang hle mai a chuan tuna a thil rawn sawi tam tak te pawh kha kan hriat thiam pui a a rilru tur te kan va dawn pui thiam te kha pawimawh a ni chuan hetiang anga thil an tawng chho a thil an ti chho ah hian. Thil tam tak zawhna tam tak a lo piang nghal mek a ni a, a pian zel pawh a rinawm a ni. Chuvang chuanin thil dik lo emaw eng eng emaw thil kan hriat chian lo a, e chumi khami vang chuan a ni ngei ang tih ang chi emaw a nui zat chi hetah a deuh sawh chi ang rawng kai ang chi a comment na lamah te ti bawng bawng ang chi te kha awm lo hram ang u. I tawngtai pui mawlh mawlh ang u tih kha i tawngtai pui tawn vek ang u tih kha kan sawi duh a ni a, engpawh ni se enge in rilruah lo lang ve hemi a video tuna mi kan en atang hian enge lo lang ve tih laiah kha comment lamah khan in lo sawi lang ve leh dawn nia.